company pakhat Skin Deep by Sloan advertisement aron langa an product siam chua makle dangdai hi anron promote ani mi tu po an duang thlapin an pian le rurel an thlak dang lam sak theya an body sculpting technique mang chuan an rule ti sa modify in tlangwal sekle ti rol nal ate nulati toinal chelo le slim zaya te an chua thei anin fakdana tak phei chuan exercise lak po angai san pa lem lova thok le khata result aron lang chuak ngal mai thin ani an model man lai debi chuan a experience soin a maloka a thalak te chu aron pho chuaka quintal chuang fe a hol thin chulo ni in tuna ero du thu sama chair alo ni ta akong te chu a fek ra ta a mel han en reng point overweight thina ni ti a hriat to haulo Skin Deep ho chuan and brand tailor tu ambassador atan an hmang chhun jom hala kadu thu sam le kalo suang to fo thin pian na le slim tak ka nei ta ka wang hian midang te tran pui po ka batani ti in thiam takin an product chu a fak sakta ani an sculpting technique chu animation in an ron tar lang chhun zoma wang vat ang tak ran nung hian an taksa ata thau chia alo hip chu sak vek thin chulo ni in reilo te chunga result ron lan chu ngal baka na pakhat ma omlo za painless alani zui Dr. Herbert Sloan point ron tui nin andu thu samang tak pian nei thei ngei tur thu aron tiam vele bok chuti lai chuan pathau le overweight dul kiar ve tak kum somli vele upa Henry tia an coachin hian fakna chu alo thlir ve renga weight loss chu alo chak ve na samai rang takin Deep Sloan ho clinic omna avapan ngal roya athlen vele debi bokhan nui deuh sang hian zei takin alo dong song ve ngal zat bok ama ang thova integer tum customer engemaw za thi an lo thu ve thapa abul chi ami chu keli ni in Henryan an thut chil taka chuan a newspaper ken lai chuan anin hlia dewa a thau ema wangin aloin za pui ve deuh thin alo ni Henryan an biak taka chuan a chanchin soin debi anga slim le piandal ni chu achak ve hlia thu le sum le pai anei zong sen ral vek po a in huam thu alo hril sapa chum hinu chuan an ho tu pa Dr. Sloan aron thlengta a customer ho hnena chuan an treatment lak dan tur tlang pui an soya engma na le hre omom lo tur thu hrilin a thlamwan pa zel bok ni thum chung laking engkim mai chu ani tur ang ani vek to anga engma ti ha ngai lovin an taksa chu an du thu sam anga slim le nal alo ni to mai don ani chuti lai chuan an ambassador Debi Khan a customer ho etan donut aron choi luta Dr. Sloan chuan an vai chuan ei vek tur hrilin an ei zo huna chau an hna an tran tur thu a hril bok amai ro chu atuama chuan an engam lova thil thalo takan chunga aron thlen an hlau te po ani ma na an zingami Henry ero chuan zamna chete ma nei lovin dona chu an la a an zawaya hmulain a kei ta mok mai Dr. Sloan chuan Henry tumru zia hmu chuan midang ho ma a an fak zui ve nga luama chumi hnu chuan na an tran don ta Dr. chuan puan zar hongin wangvat ang tak mishing taksa atanga thau chia eral thei an thil siam chu ngei chu an en tirale rin ain alo rap om dai mai Henry ber chuan a hlau le ta tuilo zethian enge ani an zota Dr. chuan banga an thalak tar chukokin an hmu chuadan a che pakain an hrilfia thale tun hmain South America rama ngopil ril taka thing thei hmu chikhat thau eral vek thei fat melting berries zongin an vak chuaka chumi tum chuan tumlo dewin tuna an ran nung khoi ang hi an hmu chuak ta ani
ran nung wang takania wangin tuna hian som or chau an kol nge chung wang vatte chuan an taksa atangin thil tuiril mak takhi an ti chuak thina chu fluid chu mishing taksa a thau chi om lak chu anan ol sam te a man thei aloni doctor chuan mishing taksa voi enge muzat te san nei to thule na engma an nei ngai lo thu muk zathian an soile a athu soi chuan a hne ta deuh nge an zinga mi keli chuan a credit card ron thor chuakin a hming ziak lut ngal turin aron ngen ta chutiang bokin midang te poin an poisaken ang chu I helovin an ron phor chuak ve ngal sap sapa atakani le ni lo tu man an shelo na in an nal dulu tukna chuan a zem ata ani hming ziak turin ambassador debi kha an zui ngal sap sapa amairo chu atira huaile kulsen berani alang henry ber kha alo zam chele tlat aran nung mu kha angai na thei hlol lo doctor slona bok chuan min ngei tumin ama poina a try to thule chuta tanga ti hrol nal takporon nei chhota ani thu te chu uluk takin an hril thale a tun hun hi itan hun thaber ani bopel hau suang che tin atur pa zel bok amairo chu a soidan le a chezia a rin hilna nei lian tula wang vat hlaumi alo ni kher bok nen nditanga kirle tura in soin clinic chu chua santa ani kan hi vela ve nu chuan ni khachu kholaya junk food ein a thu chola chuti lai chuan a hmaloka clinica mi mu te kha slim zai hian awa muta an ban te chu alo sekin an ti hrolla alo in phiar nal boxi a then phei chuan ngai zong chelo tak tak an lo nei der to a alo ti velo chu poeti sot khermai chutia in chhir zeta om lai chuan clinica mi tho keli kha ron kalin dokan aron kil puya ama alan dan nen kha chuan leile van ang anita henry chuan midla lek lo hian a thlir ngal vonga a thil mu chu a oi theilo keli chuan zangwa hian nathar mu thule weight loss company pakhatan representative ani tak thu ala shil zui keli vek chuan AM America show live and broadcast turatan a in volunteer dule dulo aron zota ama a in teacher na procedure kha mi pui mu thei ngei turin life in an pechuak don ani a in volunteer du phot chuan henry chuan cheng engzat ma choi angai lowang dulo ni om fashion hian alu an thin khuma keli kaliam nu chuan aril ruboi chuan a chang ei lai bok chu an kei thale amit thla ero weight loss tuma voi tam tak jima akal dan le extra lo lak ve to dan zong te a engama a workout tak lo dan te chu a hrechuak wara chu vele aril ru thlakin keli chu a kolet le show in lan tur chuan a hminga zialu tir tange nge ani chumi hu chuan henry te pani chu an show nei na mun tur lampanin anin zui luta an host te po in an thil ti tur chu audience te ma chuan phur le nga khlel takhian an lo sebro tui ve char bok skin by Sloan company hian an hminga lo dar zau zel theinan thiam takin live show hi an buat sai ani reporter te chuan chu mini tak chu ni ok lem ni ani thu an tar lang zawa chumin hu chuan field reporter Jim Scott vabia in ni ok lem reizong tule ahmong tu ramte an zot le ri Scott chuan second za somruk vel riani don baka United States Trumpum puya thim vector thu aron shrila chutiang takani ok lem rei chu kum zakalta chung pokhan a thlen ngai hau lo thu a soibok reporter pakhat jok chuan mishing te a hong danglam bik anei theyangem ti inan zota jima chuan engma hong anei hran palo tur thuin alo chang vele chuti lai chuan magnetic field in thak danglam awangin kholaya an ui kaite ro an mi zia adang deuh ni in lang thung Oh, let's see. Twins if you're on this firm's turf.
reporter te chu an main topic a bok kir le in an ho tu pa Dr. Sloan chu an hanin mel hriat tira a mele chezia tang chuan a konfi thokhat ti a hriat kher mai Henry a ero tlemin a zam deuh ni in alang ama ero chu duai sam kopui tur azon hu pha ve miel na ani be sein ban san mai tum to lo bur thung akiang Kelly chuan ron thut chilin aron fui ve sawa show an tran don ta an zawai chuan stage lama lon chawin rang takin anin buat sai zunga Dr. Sloan chu tlemin zam ve deuh ang khop mai amai ro chu pafing takania wangin a in thup shama atopa chuan thau chia ei zo vek thei nia an soi ran nung mak tak chu an han pho langale a mel chu arap omin anel lo kher mai an host pakhat zok chuan enge ani chia hriat chen tumin an bel chianga chuti lai chuan an volunteer ber Henry a bokha alo zam chele to atui lo ve em bokatin ni chuti lai vek chuan okin ni alo lem ve chia boka chu wang chu ani ma na an ran nung khoi chu atal ta chiam mai chu vele an ambassador Kelly po in soi selin amit te chu an nuai vuta an field reporter Jim Scott la apum ron na in mu mal nei lo za thian avir deuh muai bok audience te chuan makti deuh hian an clear thapa engwange tiero an hre silo okin ni alem zo vele wangvat ang tak ran nung kha Kelly mitata aron chuak ta Jimmy lupo makdeu hian aron puak ke thuta achunga tang chuan ran nu an ron wak chuak ngal nuai bok studio chunga omta chu an rak ta chel chu mai ani Kelly imita tang chuan thisen ron chik chuak zoya le atlu ngal nok ataksa tang chuan ran nu mak tak te kha an ron chuak treu bok crew le audience zong te chu studio ata an tlan chuak ngala an zingami tu te mo chu treatment lo la ve to an nia wangin an ka le benga tangten rannu an ron pok chuak vele khoi hmuna po thisen luang zai zui to mai Dr. Sloan a hlau thong po rel ruk tumin pon laman pana Henryan along mu chiang si banga nam betin athil ti thin ten tak chu engwanga aru langro ta puang zar lo nge ani azota ani Dr. Sloan la chuan amma a te san lo nei to dan le tun anga thil thalo engma ala khen ngai lo thu soin okin ni alem wang ani arin ber thu an soi sapa Henry ne na chuan ngai dam ding hal roi bok amai ro chu midang ang bokin aum dan aron danglam chawa leya atluzui ve ngal nok mai uluk taka anin en lai chuan apumaron puak thuta achunga tang chuan ran nung thanem zet aronin phu chuak le ta ani Henry mai chu thisenin abual khat veka chuti lai chuan Sloan a ruanga tangin alien ang tak ran nung mak tak hi aron wak chuak ve mek bok Henry ke aron laman zui rei fe anin po hnu chuan abula vending machine chu aman fu hlawa thei to pa chuan hnu chuan vending machine chu kuai thluin ran nung chu adel hlum tirta ani chuata thisen bodeu zui kara chuan chocolate bar hi alo let nga ta Henry a bok chu a in sum zo le talo rang taka khe hongin an thial tuama cher chu a hlat ve khopang le video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante miron chilve thin don nia